Lalsangzuali Sailo hi kum 1949 May ni 15 ah Thingsai khua a piang a, a pa chu Vanchhuma a ni a, a nu chu Sapthangi a ni a. An unau hi 11 lai an ni a, Lalsangzuali Sailo hi unau zinga upa ber a ni. Zirna lamah chuan Saint Paul's Aizawlah te a zir hnuah Shillong lamah chhuk thlaiin kum 1972 ah BA a zo a, hemi hnu hian B.Ed te a training a, a zo a. Tichuan 2005 ah zir chhunzawm lehin Himachal Pradesh University atangin MA History 2005 a zo leh a ni. Kum 1978 ah Laldinliana nen Mission Veng Kohhran Biakinah an innei a, fa pathum mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an nei a. An chhungkuain a thih thleng hian Nursery Veng Aizawlah an khawsa a. Eizawnna lamah chuan kum 1973 ah zirtirtu hna thawkin Government Jail Higher Secondary School-ah te Government Aizawl High School-ah te a thawk a. Tin, 2006 khan Government Comprehensive Model School Model vengah sawn a ni leh a, hei hi a boral thlengin he hna hi a chelh a ni. Lalsangzuali Sailo hi kum 1966 chho atangin zaithiam vangin Zoram khawvel hriat a hlawh tan a. Radio-ah hla zali sawmnga chuang a thun a. Album hi ah audio album hi 24 lai a siam hman tih a chanchin ziahna atangin kan hmu thei a. A hla te hi Pathian hla te, naupang hla te, ruihhlo dona lam hla te, ah hnam hla kan tih ang chi te, environment humhalhna lam hla te, lengzem leh lenglawng khawhar hla ah a bikin ah a nu a sunna lam hla a phuah tam hle a. Tin, ah hun bik nei a sak chi entir nan radio station, rail station hawnna hla han tih ang chi khatiang ang hun eng emaw pual school hawnna hla tih ang chi ang te kha a phuah teuh mai a. Lalsangzuali Sailo hian hla phuah a thiam em em a, ama i rawm chhuaka a phuah leh mi hla a siam rem sak te nen chuan hla hi 340 vel nei tura ngaih a ni a. Lehkhabu ziah lamah pawh Lalsangzuali Sailo hi a kut a kal hle a, lehkhabu pangngai 25 leh bu thehlep kan tih ang chi lehkhabu pan kan tih ang chi kha khatiang kha bu thum lai a vaiin bu 28 lai lehkhabu a ti chhuak hman a ni. Zaithiam a nihna te, hla phuah thiam a nihna te leh a sam sei tak mai te chu a larpui em em a. Pawimawina hrang hrang a dawn zingah kum 1998 a Thu leh hla lama a thawh hlawk avanga India civil mite chawimawina sang Padma Shri a dawn te leh a kum leh 1999 kuma Mizo Academy of Letters in kum khat chhunga lehkhabu chhuak tha ber Book of the Year lawmman Lalsangzuali Sailo lehkhabu ziah tlawm ve lo Lalnu Ropuiliani an hlan te hi a ni awm e. Tin, hei bakah hian mimal chawimawina hrang hrang leh lawmpuina hrang hrang a dawng hnem em em a. Mizo hmeichhia thu leh hla thiam ber trophy kan tih ang te 1994 ah te, Writer of the Year 1998 te. Tin, kan sawi hmei hauh lo tur chu kum 1975 milar thlanna hmasa ber a awm a, chutah chuan Mizo hmeichhia lar ber, Mizo hmeichhe zinga lar ber Women of the Year 1975 chawimawina kha Lalsangzuali Sailo hnenah hian an lo hlan a. Tin, Zolentu Zolentu chanchinbuin kum za chhunga zai thiam ber ah kum sanghnih khan an lo thlang tawh bawk a. Hei bakah hian NETV NETV chuan People's Choice Award sanghnih panga an rawn hlan tawh bawk a. Hengte hi chawimawiina a dawn tam tak zinga a then a zar chauh a ni a, mimal anga an hlan, pawl anga an hlan, ram pum huap anga an hlan khatiang chi kha tam tak a chanchin ziahnaah hian kan hmu a ni. Sawi tawh angin Lalsangzuali Sailo hi hla phuah thiam tak leh hla phuah awlsam tak tih pawhin kan sawi thei ang. Mi tam takin an hla phuahte siam rem sak turin leh chulmam sak turin, a thluk siam sak turin an va pan thin a, chung chu Lalsangzuali Sailo hian a lo buaipui thin a. Tin, a han boral pawh khan mi tam tak tan hla a lo phuah thin ang khan amah sun nan mi tam takin thu leh hla an chhak chhuak a, thu leh hlain an uina thu an chhuah a. Tin, a dam lai ngei pawhin Lalmalsawma chuan zai zel rawh tiin Lalsangzuali Sailo lar zia leh zaithiam zia te zai zel tura dam reng tura a duh zia hlain a lo puan chhuah sak a, chu chu Lalsangzuali Sailo hi vek hian a thluk siam sakin thiam takin Vanlalruatin a sak sak a ni. Hla hi eng nge ni tih kha lo sawi leh ta ila. Matthew Arnold-a chuan hla hi mihring nun chik taka thlirna, zuk bih chianna niin a hria. William Wordsworth-a chuan hla chu thinlunga khat liam rilrua vei zawng puan chhuahna niin a sawi a. Chutiang ang chuan hla hi mi tam takin mahniin puan chhuahna leh inbunruahna atan an hmang bawk a. Chutiang a nih vang chuan hla phuahtu thenkhat chuan hla phuahtu nih hi a zahthlak tih te pawhin an lo sawi thin a, a dik hle awm e. Lalsangzuali Sailo hla pakhat Dian chim loh tih hi kan en chuan a tlar hmasa ber, a tlar tin thumal hmasa ber, hawrawp hmasa ber hi chhiar theihin a awm a, chumi kan han chhiar chuan PD ka hmangaih ber LS te ti tih chuang a ni. Hetiang hi acrostic an ti ta a, heng hi hla phuahtu tam takin an hla ah an zep ru thin a, an thil duh eng emaw langsar tak si a, a ruk tak si, langsar tak si a phum an duh kha tiang hian an zep thin a. He hla pawh hi han en chuan Lalsangzuali hian a ngaihzawng kha a hming nen lam kan hre kan va hre thei a, tin an boruak tur te nen he hlai hian chuan an boruak hi a la tha viau niin a hriat a ni. Sawi tawh angin mi tam takin hla phuahtu tam takin hla hi mahni inpuan chhuah nan inbun ruah nan an hmang a, thil te an zep ru thin kan tih kha. Lalsangzuali Sailo hla kan ngaihthlak hmasak tak chiah hrulah khan ka liam ta nge tih hla hi a awm a, chu hla kan han chhiar chuan acrostic tho a ni a, PD ka liam tang dam takin aw tih kan hmu a ni. He hlah hian chuan hla phuahtu dinhmun hi a chau hle a, an a ngaihzawng nen an inkar boruak pawh a tha tawh lo a ni tih kha kan hmu thei a, a khawngaihthlak hla phuahtu hi a khawngaihthlak a dinhmun a chau hle tih kha kan hre thei tawh a ni he hlah hian chuan. Engtin nge hla tha leh tha lo kan thliar ang, eng hmangin nge kan teh ang tih kha zawhna awm thei a ni a. Literature-ah tehna fung mu, tehfung mumal a awm lo ti mai la, a nawlpuina tehfunga kan hman theih deuh hi chu a awm a. A tlangpuiin hla tha chu a thu luang tha lam a nuam a. chhiar a nuam thin ni. Entir nan Mafa hla chhan leh vang awmin mi hmangaih suh la tih ang te kha lo ngai lo chhiar ta ula. Tin, a pahnihnaah chuan hla tha chu a thuk phum, a fin thuril pai, a thu ken a ropui thin a, kheh chhuah tur awm mi zirtir nei tha tak emaw khatiang kha a ni thin ni. Tunlaiah chuan kan hriat larah chuan ke hming hla te khatiang kha lo ngaithla ta ila, lo ngaithla ta ula. Ngaihtuahna tisei vawng vawng thei, ngaihtuah zui vawng vawng ngai khatiang chi khan ke hmingah chuan hla a phuah thiam a, a hla te hi chuvang chuan hla tha huangah kan khung thei ang a. Tin, hla phuah tura nawrtu, inspiration, an neih dan hian hla tam tak chu kan duh leh duh loh hi a hril tel thin a, entir nan tuna kan zirlai hla te pawh a phena Lalsangzuali awm leh a nun leh khatiang a hun hman dan te, a malsawmna dawn te, khatiang zawng zawng kha han thlir chuan he hla hi a ropui zual sawt thei a. Chu chu vang chuan engin nge he hla phuah tur hian nawr tih kha hla phuah hla tha leh tha lo teh nana pawimawh tak pakhat a ni tel ve thei a. Tin, a dang leh chuan a ziah chhuahna tawngkam hla tha chu tawngkam mawi taka ziah chhuah hi a ni tlangpui thin a, chhiar nuam lam nuam kan tih ang khan. Tin, a dang leh pakhatah chuan point pawimawh tak pakhatah chuan mi thenkhat chuan hla chu fiah lo riai hi ni se a ril duh e an ti a, a chhan pawh hla thenkhat thuziak thenkhat chu han chhiar a, ngaihtuah zui tur awm tawh chuang lo, lang chiang nghal em em mai sawi belh tur awm miah lo khatiang kha awm ve thei nia. Chuvangin a hla tha chu thu leh hla tha chu a lo rei, sawi zui ngai, ngaihtuah zui ngai, eng nge Enga tihna nge niang aw tia han rin zui, han rin zawn tur ang khatiang ang te kha ni se, literature ah chuan khati khang khan ngaihtuahna a ti sei thin a ni tiin an sawi thin a ni. Tuna MIL a kan zir laia hla tam zawk hi thluk nei kan ti ang chi, a tlangpuiin a then phei chu him Pathian fak hla kuang a mi ang chi kha a ni ta. Literature ah chuan hla chu a thluk ni loin a thu kan en thin a. Arts a nih anga kan en erawh chuan a thu bakah a cheibawlna, a thluk, a rimawi, a lem che thei, a video kan tih te nen khatiang ang zawng zawng nen khan hla chu a that leh that loh kan teh thei ang a, arts a nih anga kan teh chuan a hla thluk a cheimawitu chu eng engtin nge niang arts a nih anga kan teh a nih chuan kan dah hniam thei chuang lo ang. A chhan chu khang zawng zawng khan hla kha mi thinlungah a nem kaina hmanrua tana thil tangkai tak a nih tho avangin. Tun hnai chhoah kan literature huang hrang hrang a thang nasa em em a, poetry lamah Mizo Poetry Society tih te an awm ta kum tin lehkhabu Zaikung Thar volume an ti chhuak thin ta. Tin, mimal anga mahni hla hril ti chhuak ang chi pawh tam tak an awm ta. Entir nan Mafa Hau hnar atang tawhin Lalzuahliana te, RL Thanmawi te, Thangthar zingah Ramlawt Dinpuia, Ramlawt Dinpuia, Anita, RTP Second Hand Cars te, Debbie Rinawmi tih te hriatpuia Kion tih a sawi kan sawi vek seng lo ang Anita hi te thlengin tikhan poetry in a par a chhuang chho mek a kan tun hunah hian. Chuan Social media lamah ni se social media lamah Instagram hmangin emaw Facebook hmangin emaw YouTube ah te pawh hla te an chhiar a tikhan mawi tak takin an ti chhuak thin a tin ah tunlaiah phei chuan thlalak a hla han nem kai te ah an uar ta em em a a tlangpuiin chung hla te chu hla tawi te te a ni thin a tin ah tun hnaiah phei chuan ah thutluang pangngaia sentence eng emaw zat an ziah hnuah hian a tawpah hla thu tawi te an han ziah belh leh khatiang te pawh kha tunlai hla kal hmang angin kan sawi thei bawk ang a. Lalsangzuali Sailo ah han lut leh ta ila, Lalsangzuali Sailo hian hla thluk a siam hian a tlangpuiin a hla thu lam mil zul zuia hla thluk siam hi theih niin a hria, chung chu a zawng hram hram thin ni pawhin a hriat a. Entir nan tuna a hla kan han en nang chauh ka bel ang tih te pawh youtube ah lo ngaithla ta ula ka lel Isu ka thlarau a chau zo ta Kalvari lam ka rawn pan min pui rawh hemi ang a thu lam thluk ang hian a thu lam thluk ang hian a hla thluk pawh hemi zul tak hian a siam a a thiam em em a chutiang chuan a hla zia rang dang pawh a ni thin a. Tichuan kan zirlai lamah han lut dawn tawh ila. Hei leh chen kum tam min hruaitu tih hi Lalsangzuali Sailo chuan Ka duh ber Lalpa tiin a thupui a dah a. He hla hi a phuah hnuhnung ber a ni a, a dam lo tawh hnua phuah a ni a. Chuan a thluk hi Bunglian kunga siam a ni a. Sawi tawh angin mihring mihrinna chuan Lalsangzuali Sailo hi lar la mi lar tak Mizo fate Zoram khawvelah mi lar tak a sam sei vang te, a zai thiam vang te, hla phuah a thiam vang te, thuziak hrim hrim a thiam vang te lar tak a ni kan tih tawh kha. Hei leh chen kum tam min hruaitu tih hi a hla phuah hnuhnung ber niin July ni 22 26 khan a phuah a. He hla hi natnain a tihbuai tawh hnu damchhuah inbeiseina a neih meuh tawh loh hnuah a phuah niin a hriat a. Lalsangzuali Sailo hi thisen zam lampang khatiang natna aneurysm an ti ta, chumi natna nei chu a ni a. A mitin khua a hmu tawh lo a, doctor a rawn a, doctor an beidawng a, doctor ten doctor dang pan turin an ti a tikhan an tir kual an tir kual mai niin an sawi a. Tichuan he hla hi a hla zawng zawng leh a nun thlahna, a hla zawng zawng kharna, a nun kharna atana a phuah niin a lang a, Pathian hnenah lawmthu sawi chungin malsawmna a dawn zawng zawng a la a, lawmthu sawi chungin he hla hi a phuah a ni tih hi a hriat chian hle in ka hria.